ngoi renga kalau en reng lai chuan ka na lampan chuan lo kalta a mel ka muchi mai chu makhi ka tilutuk te yani enge mo ziani tangai le way of life bung samthum parukna ziak tu Lalhruaitluanga kamit vai mai ni lo mo ma se mit vai mai tur chuan a chiang lutuk ma tlat voin hi pasal nei ni tur khani sia tuna tak phei chuan a pasal te in lama om to tur po ni sin mole ka na lampani na local tlat si chu ni hi karin lo lutuk le mbe sei lo lutuk ani wange ka shelo chet zai reng krel theilo makti tak chuan kalau en ngoi ringot ama zokin min mu chuan local chakzual so in lo thlenga engma po sei ma salo chuan miron ku ngal thop mai ke point het lutukin kalau ku let ve ngal ala pa ngai renga sin engma la dang lam lo engkim mai hilangai vekasin aron ti chuak ta makhi ka tiani ke ve mai hetiang hian lo ni mo misel lalfak omi hian min lo mangai ni engtika ma kalaka tang hian ka kalbo tir to ngai bok heklowang thi na in min then non tirani ngot lo chuan ka kalsan ngai bik lowang te ka mangai lutuk che engtika ma kalaka tang hian i om hlele to ngai lowang karil ru tak soi kani hlim lutuka lo dak chuakin min ron en kiawa kanin sum dun thei talo za po soi theilowin kan quarter kota chuan kanin fop tangoi ngoi ringot abana chuan kain kan quartera chuan kalu pui zui ngala kan pani chuan rongte kan bol dun kara nu pa te po kanang deuh rawin ka hria chawmalama ka ngui te reng nen tuna ero chuan ka hlim lutuk to thung si in bol vat phot ka du ti in ruma min lu san ngal ka sha thiam thei meu lo amak khi ka ti thar le thin he nu hi chu dang lam thlo tani hi a pasal nei nia takaron tlan bo dai mai chu nia le kha te nu chiangem le nge le ka nu che chu tu le ti kher lo zo kang engpo ni se ati to lama chuan a huai san thlo tani ber hi aum dana wanga mual phona to tur engkim mai chu sha chianga a chet dan chu thil za thlak takani ti po hai bik heklo ama wang hian ril runa takin mi anom don ti te po chu sha chiang ve nge yang le anu le pa te ngei po zak takin anom ngei bokang sum le pai tam takan sen nuwa om zenei lo turin ron tlan bo san le tadai si thil engkim mai athutluk na wanga lo om thei hrevek chungin ke himin ron pan chu ni tak si hi keipo hian a torna le hre omna turte chu ka hriat puya ka thla hau lowang kanu pui du tak le ka mangai berni in kabula adam chung in om reng to zokang te po chuin bol zota ni mele a thomalo umta lom ka han enero chuan ka zakril rungei mai ka zu botol pani churn hum chuak pekani chumole keima chawa ko mawang khan ka lo thuk ru lem lo bokani nang pa hi zui in ngai lo mo katia ti pa in ala ron lek chuak vu zui chan dan turawang te trong ba deu nuain ka vok te dam doi ni kha ka ti taringot oi om lo lutuk mai khoi ram vok ma in zun in ngai bok lo o aron ti ngal zana an mu thei lo thina lom an mu thei nan tlem ka in tir thina ni kha kalati sham dot soi gol vel lo mai te ithiam ve thlot lo karate po so ka in tir zeu ti la soi lo ma zok aron ti ni chumole in soi filim sham chu tum boi lo zok to mai te ang min ra chiang ro pui si nia kan lo in chin vel mai lom voina tak phei chuan chin khat ba kala in lo kalo ti taringot voi khat ma zuin ka phal to lo ti in ka zunei sa zong chu lei bota hiu mai le ke chuan kalo en tlok ringot karil ru te chuan ka ui ve det pai ringot ai chuan driver te lo pe zo kila thatur ma se chu ka soi ngam bok si lo engpo chuni te se thil dang zong ai ka du ber mai ama ngei chu ka nei to tholom thil dang enge mamo ka nei to chuan
kan upuin zui na phal lo te chuan ka in lui ngam bik nang ka ti chuan a ron nui na sa in upui mo kani aron ti deuh hluai kon fi deuh in kalu bu zau thung ril trampo hun ta a kan pani chuan choi kan siam dun mol arila tram to ni karing ai thei bor e mai kei po chuan te wang chuan ka in nem hle chople chilin ka choi tui ngal chu ni hote kanei kham nuwa kan eina nok vela ti fel kul lai chuan kanu ka phone ta a note te kha voin hi pasal nei ni ania ma se omlo abo dai an boi lutuk kanu chuan ron tingal zat ani mo awa makdon ve akal na om te hrian omlo em ni hria thiam lo me lutuk chuan kaloti akal na tur om mangan en point om si lowa an boi khop mai an thinarim boxi kanu chuan atile amak hle tak maya alo lang le mayang chuan thuruk hril tur se kanei ma se in tiam masak photanga yang katia awamak ngai don ve o eng thuruk nge ni tanga ya chuan iduang chuan ka in tiam ngal thlape aron tingal nu I te chu ka kianga ommek kabula lom ron tlan bo kathil soi ria chuan makati in oi harati nge yang le ma se ain tiam thlap to a asoi chuak don lo ti ka ria makti hle ma se min lom pui thu chu ron soi te dai kanu nge afa patan hi chuan avalu tak em soi kher kha ngai mi a kanunga te lo ding reng chu ka lo hremi lo ama chialom ka hril ka thian te po kala hril lo ka ti chuan pa ngai vele mai ama chupan nain ka ku a ka mangai cha ka mangai reng bokang che ka ti chuan hlimani ke point ka mangai che mana tang to khan ka mangai che sin ati ve nap te chu chung te eng ma shelova om ti ringot chu dikin ka shelova shle ma se nu chu ka biak tir ta athat thu te ngai tu omani lo thu te shilin kan om nai ro soi karem ti lo thungani zan mu talo huna kan buai tamap mai le ke chuan ka bula muturin ka ngen tlata ani la chuan ati chi lo nu pa po kan ni lo hi ati deuh tlat thung keila chu ka duai du bik reng lo enge kan ni lo na hei chen pasali ran ve te a mut ran le dai ta chuwa ka han ti chuan angoi deuh wanga dikati ve ta deuh nge moni ka soi ang chuan a om ve le mai bok ma se crane sero adu lo thu a soi tlang ngal mi thung adu le lo soi ve mai ro se ka van crane som chiang o ti lui na ni mi lovin khum khata chuan kan han mudun tarun mai chunia mudun tanana na chukanin ku alo thei si lo thuak ran nei poina mazo na thil om chu hai lo chiang hle ati tur hria in hlo chama tum mi lo zui bok ril rulak pe nan ti in te chu thil thlen dan ka zot ta a ani po chuan a soi ve mai bok college kan kal lai tang dai to khan ka mangai to cha nang hi ka mangai masaberini ma se khang lai khan nang chuan mangai dangi nei sia ke ro chi thian chau kani thin na ti thin hle ma ila kalom pui lu tuk che ma pui ne nin nei don khan thi mai chak na lian tak ka nei sin dam chan nei ve talawa kain ngai man vek to a ma se chel taka tur ram turamin fui tu o wang chaw thilo kani van doi thak tak mai ma pui a boral khan katan kong chhon sak kani ve ta kain ngai manasin ma se chu tiang la mero chu lo ni ta si lo min du ve tran ni khan kein sha thina reilo te a chuan chung kalorin ve ta chueng ma lo ani ti ka hrele ta thung si thianangin en chatum viau ma ila ka thengang lo ni bere ilaka be sei tu reng ka nei to lowa kein ngai man hial to sin chuwanga pasal nei tum tamai po kha kani bok floria le kha min pek ka chiar khan ka hlimasin o min mangai thui sei ta ka wang khan ka mangai che ti soi the nan hian rei tak kalo thlir to reng thin che sin min mangai the nan zan tam tak pathian hne na tong train ka dil thin nge bok ril ru khana hle ma ila
tuar zela ma seng ki madang lam zo ta si pasal nei mai tur ni in ko shana nen lampuan vek kan ni man to a minit khat thil thua sut le ngot the ni to bik si lo ka mangai che sin ibulom khanuam ka tia zui mai che kha ka du rum manani imela nat na lo lang kha chiang takin ka muwa chu chuan min ti hlim thung si inatawanga hlima min ngai ni mai thei ma se ani lo min mangai ve wanga nai ni ti ka hriat jok wanga ni nangero engma ka soima mai ni kal ta thuta in ina ka local point mu tur le biak tur om to chuang box si lo inui ni po sai om to thu khan min lo changa min tlan bo sanani ti krathiam ngal vek engma thukam khat po soima ma min kalbo san khadik tak chuan ka thinari mani mangai intivesi engma pui ngak theilo le ngak man lo kha ka holutuk che katan hun reilo te min pe theilo le ngak theilo kha kalom reng lo ka thin rim lung oilo in pasal nei po kal tlang pui tum ta kha kani idoi zep wang liawin ma se in nei ma zana khan rei tak thleng ka ngai tu a nep ti chein hole chema ila ka mangai berle om chhun ila ni reng loi thung si driver ka mel hriat chu pelok sa thlapin atuk dar som pakhata min lo lam turin ka ti taringot mai ni kha tu ma in min mu lo lai chu in karon kal ta to pani tak ber hi te thu soi engkim mai chuan min ne lutuk tlat a huai sen na le tumru na chu ka ngai sang hle mai athil soya khan huat tur pakhat te ma ka nei lova lo ho theila ka ni bok hek lo kalomin ka hlim em zo khi ni ringot mai ama chu ka en renga ani point min lo en vereng kain sum zo lo chuan ka fopa du tho lutu ka chan let na ka mungal zat bok nula le pathloi in du ton tak le in hre lo dun tak mai khum khatam dun ta chu kan hre lo thil ti turin kan che ni hote zanina nge hian kata ka siam don ani shep taka sheto tur ka ni veinen thisen kan chuale ringot chua kan kongka tuina moron ki ker ri chu ka hria sana kan en chuan jing lam da rukani kabulamu te chu ma anglo tak hian alo lamu tui hle mai abianga chuan ka fop zewa ka thokang zui ngal zinga tunge moni o kalo kale ti pa chuan kongka chu ka hong zui lo lut tura ka som ma chuan victor le mangaya chuan lo lut zui nga zat an voi khat local na ni ti hriat mi lo chuan tlang ne lutuk mai hian ka guest te chu on ngalin thingpui te chun chuang vel ani chumole a in nei tu pa ber chuan ngoi rengin ka lo thlir top hi ni ringot tho phang mel pu chung chuan te po chukaru matang chuan ron tek chuak ve ta no le ka thian te pania mu chuan makati in ham hai mel hle nge ka soi reng kha heta ba ko om lawang kati kha victor chuan ron ti hlol ani takhi kalo ngai tu thleng mi lo pe kalo mole mangaya ani ve thung a reng thua nang ni pani ni zana in crane chani mo ka hre thei ngal mai victor chuan te fiam pa inan ti le a i hredik chiani chu ti pa in te chu kai phein kan thu thanga la alai lutuk chu singkar abianga tai hlar mai enge khulam boruak ni zela kati zom ngal zat boruak po hot khop mai monu tlan bo chuilar pui hei nge ye te mel pa in victor anati chuan alai zual vek taka kalom pui lutuk cheu te huai sen na wang chawani hio tu nai nom dun theina chan chu te nang po kalom pui che atopa chuan i chang chuak tamai lom tiro mangaya chuan an tia an pani chuan rong te chun la bol du nang deuh tura nu patuak tharin ni kha in lo chet ve ngai lo in thian te kanom hi an ti tak la tawang chuan kan chelui du ta bik lem lo an bol zo chuan cho chui chun zom ngalin choi lai chuan kan ti mol pa boka engtin nge nang ni pani ni zel don chewa mangai chuan ron tia ti hian kanom dun riang boruak khan tha se muang marin thil dang chu kan langai tu chho mai niang chu kati chuan an bungat ngata
chun lama chuan kan in le che vel te chumin ti fai puin ti turom ang le siam ngai ang te chun khoi du na ma se anni pani chu om ve reng then ni lo bok nen chonu hera chuan an ho ve le ngal deuh mai bok zana chuan angai te in kan pani chuan kan mule ta poipo ka ti to hran lem lo tuna chuan te mel hlim ka mu hian nuam ka ti in ka hlimani atan engkim ka huam hlia vek to mai ni in ka in hria tun ma dai kan college kal ho lai ang mai khan thil engama soi chuan atong le siam thei to a kabula om nuam ti na te po kha pa ngai rengin ka hria aril ruwa thil sang om le thil mu dan te chu chip chiar tak hian min hril le to bok nen ke ro thung chuan ka dan pa ngai te bokin beng chikar reng chungin kalo ngai thak sak le thung chutia chung te mu phak lo na muna khosa du hunain au ho mai theilo na muna om tareng chu in khata kan cheng dunin khum kan loin trom dun kher bok nen nitin mai chuan kanin ngain kanin thalel zual deuh ni mai hian ka thin aom ve viau thoe engemaw deuh chang chuan nuam lo ti deuh lek trum te chu nei ve bok thin ma sele hetianga kan han om dun rei chho tak zel china chuan ani ngei po chuni tin mai hian hlim chho ve telin tuna te phei chuan in chhir lo thu te po soi ve taluam mai lom sap ho ti danang deuin nupui pasalain nei ni chi si lo chuan nu pang mai hian kan cheng dun chu ni taringot chung ril taka chuan in thiam lo na ka nei ru ve reng tho van nei thlak tak main na nget kalo nei to in kalo in beng bel nget man to hlau boka kan ngei bik lo tura chuan ngai photang chu ba ka kanom na khuwa chu khopui hlat ti taka ala thing tlang deuh boka kan khothlang lam nun da na kan khosata chun ra thiam phalu tuk lo hlau pathloi kani tian hria kanupui tlan alo hole ta nga ten ngai deuh hlom tamain ka hria kanupuin min boral san to ti soi ngai miu hek lowi alom om phian mai zok hian ka hria chanchina chhezong thang tur po om lo pha hlawe kanom dan chu moi vak lo ti chang chu kani ve ngei maya tundin muna chuan du thlan tur dang nei ta bik hek lo le atla chopin kan nung chho nok to mai niang chu kapi sei lo deuh main te la chuin chung khur en kol le chet vel te chu ne so phian mai le ngal tuna zet chuan thua ma le kungi te point chon dong nem thei ta dewalom ka arte nen lam chuan chomin lo pe khal ta zia mai bok a mel en maya zeilo mel te reng nen vok cha chum nan em phurin thing tang te chu phur ve ang lop mai thin bok she om ti le ning mel ka muai hau lo ma ni chawaram noi lama thing phura kal chu ka phal lo tlatawang chuan kan pani in kan ni deuh zel thin man lai nula le tlangwal thing phur du nin an ti thin ang deuin ram noi lama chuan nun chan te kan han zir le ang nok thin boka kan ram palai leng han chet vel chu lo sial khope anuam dang dai ve phian mai nu pa la ni chia lo mai la engtika emo chuan kan la ni don tho ti ril ru kan puto nen chutia zantin mai chet du le hanin lilu thin ta ka chuan kan nom dan le kan thil ti thin chu han thup bo thei zia zang ani ta bik lo kan thil ti thin chu te dula chuan lo lang chuak tran donin naw pai ta tlat mai le ma se poi kan ti lo dunin kan hlim zual dun pha zok hlo ani chutia naw hial kan lo pai ming chiat ve tak sia chuan kan ho po chu ngai ve ta nge e kanu ka hril chuan kan naw pai chumin lompui viu rualin ma pui lung em po kan la phun lo nen moi tiloin nuam chu ti chi lovani ma pui nu le pa telaka po anin thiam lo ru hle nge bok ma pui nu le pa te pon fel thin khop mai kalo be sei phak bakin min tha thiam em a te pasal nei trep to alo ni bok nen khan lo thei loin kan rai tamai khania min lom pui thiam hle mai zo khiani mi thatak chung kwa khan ni reng boka ma se kanu soi ang deuh tak khan ma pui lung kan phun phot chungai don ta ani chung kwa chin ron khomin ma pui lung phun hun tur te chukan duang felta a te nen kan nin nei main fa kan nei man don ta tlat mai si ma se chuero thil boi thak le har sat na min siam thei tur ani lem lo hlawe
nau te po fel deuh huna lo lo in nei po chu kan ti fel ta ani chu tiang chen chenarei ke hian ka ngei thei ngu tangemo aruk talaka len zeu zeu ngai nge yang te chu forget and forgive ti theory zom tu ani bere ma pui ming lo thei lo lam ri ka trul chang la chu om jing thin bok nen aruk chuan ka in thla hrung ve thin khop mai ma se tu te mo midang ang lo tak mai na hongai lo hlawa lo huat chu soi lo au nau nu ang tak takin ngai thinin ka hria mei che fing tak kha ni reng ani anau pai na po alari lem lo boka ataksa po chuan ala lang chuak meu lo kamita chuan a it om zual lai berani hialang adu om zual le amel po that zual hunani chaudon chawani experience lo nei to kani boka nau pai lai thil ei tur ma mo le thil trul ho ka riat sa zong zong chu pakhat ma mai nei mi lo chuan ka supply char char ringot ngai viavin om dun reng thin chu du thin hle ma ila mundang na thok kani miau sia wangin kalet le lo thei si lo nen baka ran kalo vul ve ang reng box sia han ngai tha reng thei ni ta bi khlom lo le thuama le kungi ta kharil tramin an lo thi palang phur lo deuh chuan kan tho na lama chuan ka let le na a nupui nei deuh reuh kani le ta ka chuan chu tiama ni chawa han let le chu hre om kan ti thin mai khopa kalung hi leng em ringot zel mai zong ani hi ma nia ka let le na po chuni thum lai lo ni le der to zana chuan kamu mangai mek lo hian ka thria ani te ka ngai thin lu tuk chu kanin bereng hi ni ringot ni tin mai chuan ei tur lo ei tha em ati tur te chu ti em nisa akal chuakem ti angreng chu kanin zot cham chi ani ta bere dik tak chuan ka fim khur zual to ani du thu sama chuan ka mit mu pha ka ngei om reng se ka du ani kom lo lai le ka mu phak lo lain har satna lo to kinemo alo che sual ve mai palang ti mol chu ka hlawani voi khat ka mangai em ka sun to a avoi ni na tur chueng ti kong ma in ka du to lo ka zuam to lo ani lunglen hi hreom ka ti in ka tur thei lo viau hian ka in thina pathloi ka ni lai khan lunglen tor lam chu training ka lo nei thaman to bok nen tlem chuan tor dan te po ka thiam bel doin ka hria chuti rualin keima ai lunglen chu hreom ti an lo om chu ni in be sei lo lutuk mai hian te chu ron lang le ta hlol mai ani chu ani reuh hi chu kati chu kati ni mai ti chi kha ni boka chutia lo lang po chu thil mak lu tukani hran lo chuan ka hria local tan na chu hole ngal ro in ti ngot thu la om hek su angayang te chuan kan khosa chhole tran chu ni mai baka keima zok nge po hian ka ngai thin em bokani alo lang hlol po hi poi ka han ti lo chiang tak van nei thak takin kan chung te chuan ti vak ngai namin shelo nge ni anga an ngai serious lo zok o chutia kan khosak dan chumin tha en vel mai hian ka hria in nei mai tur kan ni tho wang te po ni ma na le pathian le akhongai na zara te po chu ri sel na tha in anau paya po chuan in soi sel na engma reng nei lo en kola nuwa min thua oi em reng thina kan nau te lo piang tur po chu ri sel that ngot karing baka zuk le muam engma ti lo ani bok nen asong noi viau chuan rin om lo na sa hunakal neka te dul po chu lian to khop mai kathil ti thin chu dula phat rual lovina ron lang chu ni ber hi tuna anau pai lai mek soka siam ni miu hek vaccine le trul dang po khor sa zo to a in en kol uluk bak thil dang ngai to love anau nei po chu lo nai chho ta boka nau nei tur chuan ka ho tir ta ni kha ke po chu ho du viau ma ila kan nalama ti tur poimo le phat thei mi alo thilo ma wang chuan ka ho pui thei talo ni tak ber kha anei tak huna chuan eng tin emo ka ho thei to ma na le kadara min ron soi pa in sar hei hotel chu kan thleng chi e ka driver chuan ron tia ka han men meu chuan khuwa po chu lo chanu rui to mai chote chu kan an eile ri phota tun lai chu kan nalama ka boin ka in dai lo thin khopa
ka bial chunga khom te ka tlo kual hun lai takalo ni bok len mut mu po ka tua thaman meu lo ani khote tuna po ka zinna tangin in lama po let man loin aizol kan pan mek chuni takhi ni zana khan kanuin min lo bia a te chu sinot hospital a an lo lu pui ani ome anaw nei hun to wangin te chuan anaw nei line kom lo mol chu hlawa ke ngei pon kom lo chu ka hlau hle bok no te kan nei don ti ka hriat vele ka na khoi lai zong zong laklo po soi hlei thei loin ka top ngal veka ka zin na mun atang chuan aizol kan direct mi mai chu ni hi ka fama saber tur lo pian lai chuan om ve ngei ka du chu ba ka muma saber tu ni ka du bok wangani aphur om ve em bokani karlawa khua chu kan lut ta kanina po lut ma satalo chuan lom na wat omna sinot hospital lam chu kan pantlang ngala kanuin min lo hui watin anom na lama chuan ka kal ve ngal mai bok te chuan naw lo ve me khi ni ome rero ani to lo tur thu po min hril hrengal kalom lutuk ka thlen mai na lo piang lo hlo ki ai mi dangin an mu masak mol kha ka hlau em bokani ka fama saber ke ma siam nge chu mu ma saber tu tur po kani ke siam tu nge hi wat ko ta chuan ka te kual vut vut to mai ka bi sei ai chuan rei dai nia kanu khan rei to lowang ati ve sia ma se awahan rei ta em si ve nge kan no te hi thi sai na lo piang jok don le karil ru chuan thil om lo pui thlengena ngai tu chho pha ta te jok hi ma pui ang khan min kalsan ve tamai jok em ni an rei dan ma hian manga wahan ang du vele ka fama saber tu rania experience kala nei box silo karil ru chu buai to hle note hadam ro thadeu ni nei don alom iman mo thot lu tu kani kha lo thu phot te I thleng dek deka I vei kual vut nga ringot mai mi pon naw an nei ve thin an vei kual vut ngai lo thil thalo engma thleng lawang kanu chuan min lo ti ka ha dam thei lo engki ma tha ti ka hriat chian ma chuan ka ha dam thei thlot lo ni midang om ve hote te nu le pa a u nen remile numoi te chuan in sum dewin min nui rutet te thlom ti ka hria ka hmua an nui ngam si lawa arukin min nui ti ka hreneng tho si nui chua ve mai om tak uat kong khar chu lo ri tareke nurse megi ngei chu lo chuakin min humai lo nge moni apa lo thleng to em aron ti chuan rang lutukin yes miss kan lo ti vut pe kani chu nui pa chuan anoin lo lut turin adu to chea ati chuan ka chengal wat chung ka lut tur chu phur hle ma ila zamna engamo chen chu ka nei ve tho megi chu ka zui lut ngala khuma chuan te chu chau ti hriat takin alo mu ba mai abula chuan kan no te thar chu lo om ve ran to bok te chuan min lo mu chuan ran nui se ya kalom puya che fanui nei ta tuna chuan pai ni ta aron ti sep fanu min hrin saka wangin kalome ka mangai che ti pa in te chu ka fop ngal zeu ka fanu chu ka han poma ka hlim lutuk hi ni ringot akut tereu tele akete takte chuleng ve bata achak thaphian don ani hi a mel te chu wahan thatak em apa chunem te chuan a han ti sepa a mel thatana tang hi chuan anu chhun jok ani hi kalo ti sak thung hlim ti hriat tak hian ran nui sei mai ka fanu chu kan entrin ka va hlim tak em engtika ma ken ning thei ngai lawang ke apa ka tanga thu chua ka hriat ma sak ber ni turin ka fanu du tak ka mangai che nang le inu hi he khovela ka mangai berin nia in ni reng to bokang ti ina chala chuan voi khatna ni turin ka fanu chu ka fopa an pani chuan ka mangai hlua ni bermain ka in hria thil pakhat dil du chikaneya chu rem ti tur thu min tiam ma saphot ro te chuan ron tia idu eng po min dil ro ka in tiam thlape
in kalau chang ngal kan fanu hi minga vanlal pe ki ti ni in ma pui tia ko thin ni bok turin ka duani chu ka thil dil du cha chu ni te chuan ron ti ta amak ka ti enge omzia eng chunge chan ni tang le a hring tu anu ngei du dan ani phot chuan ka pom veke ma se enge chan eng wange ni tiaro chu ka hredu ani kalau ti ngala kan fanu ming hi he khovela mei che thin lung tha le mangai nanga bernei tu ming choi nge phua ka du ni ma pui khan he khovela ami pa mangai bernang hilim le lom takin ka kuta min hlan sia engtika ma thei ngil ni ngai lo se ka du ani kan dam chungin te chuan ron ti ka trong chuak lok thei lo te chu kan en thin ka thin lung hi khoi tak zet ani kamit tui chu hnai mai ani to lo alo luang chuak hial to hetiang em me che tha le fel ril ru thiang hlim do theile mangai nanga hria thiam na le ngil nei na nei tu misel lalfak omi hi ka mangai ani kalome ti bak chuang ma soi mai turpo ka shelo ma pui ngei point tu na hian lali su bulatang chuan hlim takin min lo thlir ve nge yanga fanu thar kan nei ta chu thin lung takamin lompuin hlim le lom takin alo nui ver hian karingani he khovela mei chepiang to thaber pani te thin lung nei tu kani hi ke te lul hian phu lo ka vain ti tak em lalpa kalome note thar chuan ka suang tu phak ba hlim na chumin ron thlenani anu nen pa ngai taka kan lein nei lo wang chuan zar kot lama anom pui ri a hruai du viau mai la te nu le pa te chuan in nei that ma tal chu heta omro se nakina chuan kan changmang don si lo anti tlat sia a om bereng tho mai engemaw chang chuan anon ria pui ve zau thinang keima siamania ka hon don ti tung thu la ombi khek su an du ang chuan kalau amen sak mai ani